Ka kha Israel chuan hei tunlai chu i ka rilruah thil awm ve reng thin a, hei USA ka rawn kal hnu hianin mak deuh mai chu gospel a rawn let daih mai a, USA ka rawn thlen thlak hnu hianin mi tam tak chuan min lo chang fu lo a ni. I fu chiang lo pawh khan lo chang a, kei lah kha ka rilru khan lo lo chuan kal ta daih mai sia, tiang chuanin. Hun ka hmang a, amaherawhchu chuan inah pawh Gospel concert nuam takin kan hmang dawn a, chungah te pawh chuan in lo tel pui tur khan kan sawm duh cheu a, keimah experience atang in Pathian hi lo fak mai hi a lo tha a ni tih hi ka hmu chhuak chiang em em mai a, chuanin chuvanga helai hmunah pawh Decision siam thei turin Pathianin huaisena te min han pe a, tiang chuan ka lawm tak zet a, helai hmun ka rawn kal hi ka hlawkpui hle a ni. Hmanzanah pawh khanin kan concert na pakhatah khan live song kha sa mai min ti thlak a, tu lam sang khatin min ka hria min request a, amah erawh chu Pathian zarah te khan ka inthar ve thei zel a, tiang chuanin Kan sawi duh ber zawk chu hei thalai te kan lo awm a, nu leh pa te pawh engmah a ni. Kan dam emaw kan dam lo emaw hei Lal Isua fak mai hi ih Lal a ni vanga lo chawi mawi mai hi lo tha a, chuvangah chuanin ih engakila kan sermon tur pawn a rawn sawi tho ang a, hei a thupui rawn lak te hi tunlai a ka duh em em mai a ni a, a tiang khanin. Enge nia i hun ka lo hmang ve ni tih kha kan sawi lang ve leh zuai a nih chu. Awle.